pasal tha than zama then lina ziak tu lalte na khiang te zama te thian dun po thing noi tel puchungin anon kalvo voka an ko ta tanga an chung te thing noi kewan ngai thuan awlar larin zolbu lampan chuan an kala rala pa chi lo thlen dai to wangle an chan chin lo thlen vek to wangin an chung te po chuan eng he huwa an ngai lem lo rala chuan lalmual ngai dewo om aunga ma thian pa chu lo muhlawin ukung hei thing noi kan keu don ania kan voi dona milo hriat pui ro an tilar lara kunga chuan kha in lo ho to ni mo tin lo aw le ta rala ta thian dun chuan man mo dewo wangin ding khomuang lem lo chuan kal pain an chang ve maya aron le chuan anip te chuina da koi zokin tlan hlir chuan an thing tel chop sa chuan zukla lea nitlak suar lai chuan anin thlen fel manani zamalo ho tong kam le chevel reng in ti puitling khap mai chuan anu nui chu ti za dewa in sum tak chuan thatakina bia thenom pa hne na tangin engkim alo hreto na in zanrian ki lai chuan thloma chan chin te chu anu chuan an zota zama chuan kan lo chu zu wala ka lo him tha khom mai nui mel po pu hau lo hian an tia anu chu in sum trangin bu vui polo mom khopania kan seng tluang thaini chuan khamzan chu kan thar theyang an ti le chu anu chuan o avalo mom vele khuanun kan chunga zangai e manga kan seng zo ve thei mayang chu mo chung ko pa rin tlak ta kan nei to chea an tia an thenom pa tong kam chiron phu chu ve chuan an nui ti za dewani afa pa ti nual lau tak chuan a in sum sham zoka zama po han nui sakin an sakei beidan tele arala pa saka chan chin te chu tui takhian an soi zuya sang chuan zo na lo nga hle mai chung kanun phung pa ngai takan nei chho vele thei tan ta ni zama chuan a chobar chol meu hian ro thang lu ka lak thela lo mole aron ti tamaya anu chuan phok takan mel chungin taya eng moi soi kha alo ti vata ani chuan tho thar pa hian an soi non lea ro thanga khi alu ka lala don ani tina kam chuan thua anu thawa chuan manin akhur zoi mai taite eng ti siang e chu tiang te soi tak mai pasal tha te chuan ral lo man ma chon thin tina choba lai tho san meu chuan akam churon thua vea zama chuan ani khi ka mel ma le ral dik takani min hu sit na le min ti dan hi ka tuar thei to lo alo ti rum al mai sia anu chuan sang thleng puila ki lai chu an seng sak borin rala tein lam chu thakur deuh dar chung chuan pan puita an ni chuan sarep tharlam chu min chon lo la kil don chawa pi thuami ron meng phel deuh phang mai chuan rala thil soi kha atur thiam lo hle tien lo hriat saka rala pa chuan thiam takalo hnemin sapui tuk dol theile sapui mei chai ngam fapan nei chu a chuan ziate an soya naupang rilru po thiam taka hruain ti tu le ti lo turte an hrildap dapa pi thuami po athol hok mai rala u ching te chuan hrangi chu thiam takalo beve bokin cho chu akil vele tamaya anu po chuan kan thu hriatin min thonga talangin a choki lai ka seng sak daya choko puar po ei lo takang an ti chuan an nui hama rala nu chuan nang ni le ke ni te zong in khatang chawlom kan ni kanin te in zar zo milania ka ti ni alo ti ve vata rala u ngama teril ruero chu adam thei hau lo mai eng tin ma kan ti lo wangin an pong tolani hi lalbeng kan thlen lo pon valu patal zil tirela thang thang ok in lak sak ngot mai po hi lei choi theina nia ngama chuan an tia anaw vo ma chuan midang dang shilangai hleinem keiman kan zilange alo ti hlak boka apa chuan mai maya kutereu reu khain lo thonge kan khoin rel bol na chin hriat vek kha a hun lawa khuwa kan chua san ngai pha mai turania khoi po thleni la alem chuang lo lo ro rel na phei chuan kan thiam don lo ti chu chiang sa nia
kan do thei phot mai hi ngai ni alo ti chuara ara la pek chuan kau keipon kangam aron ti lea anu chuan rang takin ngam ti kha soi ngai lo mi te reu in an riange bang te po hian beng an nei ngai nia soi to reng su alo ti hlaka ara la vek chuan kan thang ok zong an lo ruwa kan thang an ti per vek le nga la alungoi thak le nem alo la ti bai ya zamanu chuan mi pafa taki chu o eng tin tak kanin en kol chodo ni mo alo ti chuai raya ara la pa chuan mai maya heng te chu mi pafa te ton tur ve reng ania an ni pani hi chu keiman ken kolang an chakin an tuan te thania an huai senang bok hian thu pon oya alo ti ve thunga zama te thian dun po chu chuan ron thel thak hop mai an thin rim na te chu chople chilina thlok bo ta ti hriat tak hian mel him pusar chung chuan an nun chanjir vel dan chuan soita bara pasal thapan changzet to le ton thian nga to tak arala pa chuan afa te pahni thisanin lawan nei lo zia te mi hring thisen meu chua tur po an zam hau lo te chu an ngai tua wangin aruk tak chuan a chuang ani mi pafa to phot chuan hetiang fa nei hi an du thu samani zia po a chianga tikhan lo mula zanria bar khama walupa muturin kan chhodonia voin ba ki chu thing no in pu to lawang ati le ta ka phe chuan zama te thian dun phur na chu sang takani pasal tha zamana hova walupa live et na chanchinan han thlen meu chuan ho sialrang a hring ti zong an nei zo zinia ka ti tur chin chu ka hrie tin phur takle chuang takin lo dong songa zolbuk tuala chuan pasal tha zamana chun hoi vualin aril ru chu wak thui kher mai khokhat daingul ve meu si an lal in atlak tum lo ziale a chuan kai ngai lo zia te chu aril ru aron lu ta a thian pa pasal tha sa lian adam lai po lal in an chuan kai ve tum point ngai sakan hlo ngai lo zia te an thu le hlai nui zat le fiam thu tho nana man zui hlo thin dan te a thei ngil thei meu lova a tul to pa lalin ron lamani ngot lo chuan lalin chuan kai tum na po nei to lo an khon bolu pa pahni te chalak wang ani zia le an nei ro sum manga an lal po thung betlat an ni zia te chu mi te soi mai ni lovin ama ngei point atakin mu ve boka an khuwa chu hetiang ringot an ni chuan omreng na chi ni don lo top mai ma se a thu le la a thi be chin ten an beng khon don lo tia hria chi ane ma wangin tu lawain ti ha chu tum hau lawani afa te pahni nan ngai chan reng lai chuan kalangule tin mei thai pong in lampan chuan an kala ani hi zo chum tlang an kai nu mei thai mi pano pang fel to deu ruala le no sen bujip lapom chunga ron lut ve roi khania an chan chin hi tunan beng khon lem lo eng wanga chang chebong bora ron pem ngen ni po hriat ani lova mang anga ron tlulu ta chu lalzam huwa kan akua le tuya oma phal saka khotlangin anin hi an khor sakta ni khotlanga thok chua ke tilo chuan arun dala ain chun pu sakani chau maya se tham tuk lekin a minga le chua taring lo tok lek chuan an sa pipong iten an thlen chuan pasal tha zamana pumrolian le wei thalam in thazo to lo tan chuan an kai lo nan rap chi chu anin pum chu nging loi mai ama zok chu ein thiam lo dewa pipong i chuan makti na khat chung le phok taka tunge an inalu ron dil tamai chu ti mu tuma aron thek dak pa chuan ba deuh nak hian oi lo lu ro khai alo tia kongka ron kun lu deuh dun rala pa chuan kha in that lai niang mo ron tin pipong i chu alameng phok na samai hei kan dam tlang alom hoi kan pasal thala ni reng chuan in mong khan hung ve ro khai keini in ten ron chuan kai ve miel chu le tin thut na te chu alo ko mu sota hei in zara satui hang te kanan ho ve ta chu nia tin lom thu te chu lo soi bora pipong i bok chuan kan rual khu mala khuaron chuan chua po hian ariak du maleka
lo lama hian tap lat reng maya lian lu lala hi a chobar lai tak nial po hian ina om theilo kholai shikhi nirngot maya anti zui le bora rala pa chuan rual mingpuman riat che chuan a chanchin riat chian chak nei noron tuam ngala rual khu mati ming satur chuan chan thatak au maringani anti ti chau mek lai chuan khoi khuwa tanga ron pem ngei ni kha tia bul tanin rala pa chuan an chanchin chu azo tan ta pipong I chuan latak mel chung hian an chanchin chu an soidap dapa hun kha le chen thian kom tur nei lo le a hmangai thil dang zong aya thlan a pasal choi lian a su na thu po soipui tur nei lo wanga a thin lunga avon tak top mai ma nia tor dai to soi chuana hunan nei chu a soi tu chuan nuama ti boka a lo ngai thatu te po chuan mit khap thei ngil thak chuan an lo ngai tha an chan chin chu ti hian a soi ta ni lal hauji ka khuwa jing mun kan nia ruala pa choi lian a hi kan tlang tluana thang le ne lo tong reng lo buan chak ania tiawral thleng in zin turin an som thina lo man thatak tak poron hon nual mai silai dar khuang le thin hamoi zet te poron hona ati lai chuan a shoka no tu oma wangin a tong lai chuan top deuh chata tuna zong thul monga ka von thina chau hi ka kolta ni antia alo ngai thatu te chuan a soile tu ria cha ka ngak hlel takin zona thom ei pon chualo tum khat kan khopa khwal jin chu van duai thak tak main sailo lal chung lura khuwa nat lok em pon nei lovina boral thut maya tlangwal to ngai zual ko waron tirin valu pahovin orwang chu zuang hun kha chung thleng rokin zonang o antia kholian le hu hang na zet mayan ni nen mi chak pui le pasal thasat ko kheng tak po an kat nuka an chevel khuwa po voklal le na leng kan chunga muwan lai ba ka leng lovetia an kong dal tu piang te pal dai mai thinan ni zual kovin thuron thlen vele zuang mun mi pafa to phot chu tlang awina khom ngala kan ko par wangin inaron pan mek thu chun seta tlangwal tor thazet zet an kan ve nuk ba ka choi lian an nei ve khera wangin tu khuwa ma hi an chungen ngai bik lo valu pa ho chuan an thok chu ve ngala ruang hian kan ramwal chinaron thlen vele kan la turani tu ma zam lovin sailo lal kan hne narem chang ani mai tin valu pa chuan choi lian a machuanin tlangwal ho chu fui sau sawa ho chungin khuwa chu an chua san ta ni lo chung lura khuwa te ron kalna chu hlat tham em awangin ramri chuan thlen khal man daya valu pa chuan choi lian an ma hruenga tin an hnung chia zui tu tur an ko tlangwal thasui nga deuh te chu ming merin lam chuaka miron paltlang an tum ngei dona kan tlomen ti ma lo chu tu man tha reng lo tur tlangwal teu ato khat lom ni karon ti chuan tang sau roga ti na ni ti lo hre thiamula dol zoran ma lo chuan kan nop shrep turani kan khoming cheran rem chang hi bo pel ka du lawnia tin tran hun chu du to kinan lo siama an lo ngak thap maya ma se an chak zia pholan an du na hian pipong lai te chung tan chiat narap thak taka thlen don ani tian threlo ruala pa choi lian ngei point chu tiang chu niang ti ring phak lova lo chung lura khowalu pa chuan khaile kan maru mai khu ramri ni towa an nu ka toy de boka milo nga reng to jok poni mai thainia tin ako tlangwal chak tha chu thang chuakin hlang chel tua chuan an rema keini ni le thakara leng lo chung lura tlangwal te hian tu kholaka ma kan lu kan kun ngai lova kan kun hek lovang an ko paruang hi milo chu ve ngamani chuan dim na tel hak lovin kan nuai mai turani kan buan chak rivunga te hian engti kong main hlang kha in thla turani lo kho khat ve na fam chuan an thang tlom tur ngai ngam lovin keini meu po hi min dan chun tum ve ngei dona voi thum kan tlome an ti ma lo chu in tha reng su tin a lo fui ve boka chuta in ring pen pona kal le in ramri thlen ma tlang dungan vet liam le chia ti chuan
tlang lian tlang val teu in ha to boka kan lo chaw kang cheu zuang hun valu pa chuna ron ti ta lau maya lal chung lura valu pa chu sanghal zak mai an kho chapo na na sat to te reng nen ramri pelan ron kal ngam chu angai theilo lal chung lura tlang val te hi chaw mai chi kan ni lo ve thate ten kong mi lo kianu la in kho pa ruang hi in ha pui hlau dange a khum pui thleng rokin kan zo nang chu kan lo ti ya tin le lam chana po ngak to lem lo chuan tlangwal teu enga ngein dina khu kan tlai nge an ti zom zata chuta meu chuan le khoilam lam po ho dur chungin anin ma chon arep mai ni ruangin chu ni khuwa reng hian hriam lek ngai ni lova loin khoi silong deuh po ni se tu manin huat zui nan an mang ngai lo tharum hlang hlak manga chung nung zok din chan na ni top mai ni anin ton na tlang pangkar kong ru zau lo tak maya chuan a ma hruai ve chu anin chal tau hi ni deuh bera an hnung lama ho chungin amuk theang berin anin ne khoma zuang hun valu pathuak fim zet mai chuan helai mun lo nga du na chan po kong ru zim lai chuan tamlet le min kong ro suwak don lo tir hriat wangani ma hruai tu chuan a zir boka tlang zon fung chu choi lian a chuan a dom ta chat mai lau chung lura buan chak chuan a ku chu phi thlak sak man tuma ma se alo nget na samai a be se lo tak tonga aron hoi phok chia chu choi lian a ku chuan a ngong aron kuain kong thang chu deng ri tarum rum maya choi lian a dom na chu midang chon ron chel chatin lau chung lura tlangwal tha hrui nga deuh ho hlang ron vuan tu te chu kong thang lama chuan an per nol mai ni reipon in nor ma chuan aruang chun chang thei ta nung lama kalpui vatin a hmalama chuan in khuai nuai na tak chu a thleng tran ta lau chung lura buan chak kong thlang atanga ron wak chuak te thom chu na hem takani zuang hun tlangwal te pon kong thlang an deng zot to maya valu pa chu ron awin lang kan chang to tlangwal teu a to khat lom ni an tia chuta zet chuan thapui tho hun ti hrein anan tang tak ale choi lian anan phin phei tak mai chu tu man dol zo hek lo le tumpang chalin chal mun du to ka pal engang mai hian le lam tlangwal te chu kong thlang laman per chum maya an valu pain mun thana thiam boka kong thlang lama tanga ron wak chuak tura piang chu ho chungin zuang hun tlangwal te chuan an tran hun rem lo lai chuin an lo the thalet zel maya choi lian a chu tu man king zo hek lo le a matiam phei zela an valu pa chu sasang to hek su an shom noka kong thlang lama the thlang ma chia chuan kan tlo me du to ro aron ti chul maya chuta meu chuan zuang hun valu pa point atoke aron ti vea khai zuang hun tlangwal te meu zong ke ni dan rualin ni love tin valu pa te chu tongkam moi tak le thu hnuai rol takin anin bia lau chung lura mi ro sang na chi le chak ngai sang ta chuan zuang mun mi chak a tlangwal ten ha hi panon soi chu mu ve chakin a khuwa cheng turina du em maya mut mo nar mo anei zuya din mun thale du sak na tin re nga vur tu ma athlem ta renga chuan choi lian te chung ko po pe mai chun on ta ni lal hauzi kan lo hriat chuan a khoin nga na le a ming chher ve na ber chuti mai chan chu lo tum I kho si lo an pe mani vai chuan an chung te zong tha chimi saka wawin a ui bet tatlat maya lal chung luran choi lian a ril ru le an lal malak na hriat ve meu chuan ral pui phiarin ron phiara arun tumin ron thok ta mep mai ni chu chu angai ngam le si lo lal hauzi ka chuan amak pa an ko pasal thani bok chu ruam man na ten om taksiam puin choi lian lu chu lal chung lu ra wathon ta ni lal chung lu ra chu thin rim hle ma se adu beram hu thei don ta lawa chuan zuang hun run po apuitlin bik talawa choi lian an chak lo man lo hon to an ro lu zong chu sak vekin ruala tenu faza chang chebor tak chu khuwa tangin an not chu zui ta ni
pasal tha zaman chuan e khai avamak ngai vele alo tivang wanga nang ni thleng an no chu mai cheu chu an ti le chuan pi pongi chuan amak ran love khuwa kan chua san lai ngei po khan kan lal fanu mel hlim na lo lang chuak kha kami thla hian a cha marenga sin ke thiam lo poni bik lova rual pa tlang wa lai hian mela le pumruwa te chung ko khasaka le thla tu bul lama tang reng poin kan khotlang wal to berania kan lal fanu hian zem ne viau thin ma se kalama hoitlat mai si ka chunga phubalak nerem changan mu di ve maya rual pa chunga kut tho tu po hi tu dang ni lovin kan lal fanu pasal tha mang thangani rual pa lo ta ka chuan ke ni ngot chu engma kan ni si lova an ti hnual raya an ngoi deuh wang nu chuan pi pongi chuan hoi har thuta rala pa chu chiang zet hian an melin pasal tha ichunga hian ka valom tak em kum tam tak karil rumin uai rit tu soi chuan rem chang min siam saka ka veng huain ka ria aron ti ta hluta asoi digani ti chu mela poron lang chuaka thin lung taka nui ti ria takhian aron nui varmai choble chilin a mel te chu anau pangsot thiana riata hlim taka in thenin rala pa po chuan rilruwa banei ho tun chungin anau te chu ho pui vele ta atu khuwa var meu chuan zama sapui tha thu chuan khuwa chu kha ne to viau mai an khuaral muang fu mai nen lalle upa te ti phei zonga lu zui lem hleilo no pang tam tak chuan an mu fo thin le an riat chian em zama te thian dun chu mu chakin anin lama chuan an kal dam renga rala te lu ka pui shula patling tang phel chen zet tur sakei me in thiat vo mai chu an mudu em mai ni mu mai lung oi chu nom meu lo zoka no pang ron kal reng chuan khoi lovin an kian san meu lo ania zama le rala po an ko ta thingbung chunga chuan thuin no pang ho chuan an bor lai renga an sapui be dan po an soi non jing ta khop mai nakin dewa chuan rala te lu ka chuan mei chano pang hi aron nui khek ta ara chulam chu hoi ngal thapin lian lula chuan sakei mei chuan pota no pang dang chainan chuan an mangin a in ti thei bera chuan a lo tanga zampui ne na in thurola ron kalven ni sakei mei a mul khong fuwa maya zampui ngong no takan hol sak vel chu a thip deuh thuama aza deuh boxia ani chuin sum theilovin alo nui khek or hi lo nia zamale rala chu zuang tho zokin rala te lu ka chun thleng hala rala chuan lian lulanek perador pa hian sakei mei chun pot thlang hala rum fe chuan an melin sapui mei ni hi shalom ni an ti rum ala fia taka meng bial kal chung hian kan riat wang alom kan lo en lian lula chuan alo tia arala chuan ian lo kha ila ni kha sapui te chu zana chang sheve ta che an ti khara mel dang lam chuang hau lo hian a mei chawani hi alo latia ate in a cher cheve boxia arala chuan ka vel don che moni le tin sakei mela hum ran chuan an tin deuh uaya lian lulala chu ameng kalmaya amit po khap ei lo chuan chet son po tum chuang lo ralan zamaron mit mei zoka amit lak son lai chi chuan arang zet thian lian lula chuan len chual khuma zamangei lutuk chuan ben tuman nai ruakin chuti lai chuan abula omve zampui chuan ka thian pa ni hi alo tia zama po atop chot mai zampui chun mel ramin anila chuan fia zet thian alo en kalmaya in ngaidam thei ram lom ni tin ngaidam chu lo la dil sak zuya lian lula hi chu zo chum no panghal le lulul thian po nei ngai meu lo kha nia atan ron din sak tu ber kher la chu zama thian thar aril ruin komachak em alani zuya zama te mel rum al mai mel kal chung chuan keima wang talin
in thian kan ni kha zam pui bok chuan an ti le a chuta zong zam po in thla dul devin room zet chuan ala menga ngal le lutuk mai an ti sup chuan zam pui chuan aron hnai sala kan thian jinga tel vengu thian tur dang po nei chuang lova tin nel om tak le mit mengai om zet mai chuan an tia zam pui chet vel ta na wang anui tat tat chungin arala chuan an bang dap ta kara sapui mei chuan thiat lea lian lula ber zok po chu ham hai ang reng tak hian alo ding ve tau maya zam pui khosa zia le aron chan ngal mai thin chu makati ni mei chiam ani se adu duina om tir thei to ngeyang ti tur khopin aril ru chuan da sang towa anu thu poeng te wala ngai hlei lo khan zam puin lian lul I thian thar tei ron chi bai ro le an ti chuan tun maya ama vel tum tu te po chu chi bai tumin rangzet chuan pan ngala phur lo tak chungin zama te thian dun chuan an lo dong songa zam pui mel hlim sang mai le amit mulian kel kol tak maya chuan zom na le thu nei na sang tak hi aron de chuaka tikhan dam chunga tan thian kan ni tong tian nui varin anui mel chuan a thian te kara in rem lo na po aron chem bo chiang khop mai lian lulamit meng fia zet le zam na reng nei lo chuan zama mitin zam pui en thangam lo chu lo hai hau lo maya zam pui wanga thian in char thar te chu nui var chunga kal khomin arala te lu ka pui tang chuan an chuk thla thama zam pui chuan zama te na tuin lokang u aron tia lungrual tak chuan an kala lian lula chuan lu kan kai fel chia ti chuan zama ne na anin karakal zam pui nak zamalam zo kami chun kom zavin zam pui chuan nui sei chungin zamalam chun hoi ngala nai taka zama chu zo na mit meng nen an en kalin zama hoi hai lutuk chuan enge a alo ti huwa holo ti hriat tak hian zam pui chuan iwangal rewe o ti le zama chuan namdat an ruala an hnunga kal rala la chulo nui karin a thian pa hoi hai lutuk chu a tuar thei ta bik lo lian lulamongan pe zot pa chuan he pa ti vek hi ni kho alo tia lian lulala chuan pu tur dang nei to hek lo le anui hau rigot maya zam pui la zak ve do bok zamala angai na shelo zet chuan a hoi hau maya lian lula nui khi sau chu ngai thei bi khek lo lian lula chunga chuan an tuan ta ani la zuan zang le tuan rang takalo ni nen sum hun lama tek lu ta an ni chuan ngalin nui bok chung chuan in chung laman tlan lu ta rangi chuan kongka tangaron en vatin nui hak chung le in po tlang takin in chunga chuan an lu ta zamanu po chu afapa te lim thoma chuan alo nui ve var mai a thian te po chu choble chilin alo ngai na ve ngal em ringot maya lalmual sir khata thung chuan aro thanga te thian ho chuan thu khoma an khono pangjong zongin arala te in laman pana aron let le piang in ngai sang taka sapui men khoi thu le a sei zia te an soi borawang chuan an lo ngui bar to mai ni amani tlai thil thleng phei kha chu tu man an soi chuak hau lova aro thang ber po chuan ti dan tura van to ni e an thang suwa sam te phei chu orot le ngam chi a po ngai to lo ma se zama ten thing noi putan ol mai tur le mi ten an mingan fak mol mai an hriat chuan alo na em maya an ho tu pa ber aro thanga chuan than zama te mai chuan du le ming that chu lo hlo phot te se an la chak lo ngotang an tibal bala ma se a thian te tu ma chuan an phur pui to lo aro thangaril ru chuan zamati mual pho thei dan tur ngot mai chu ngai tua a thian te po hi an dem om lo ani thi sena chuan an ngam thlot si lo ma chon le chuan zuamol lo ani e chu ro thanga ngei po hian a chianga ama ber hian zama ma chon le chu angam lo chianga ma se ti chiata du nai ro chu chuan ati zual sau thunga
in ma chon ngai lo tur zong a beidan chu angai tu chuwa nge angai ta ni aril ru chuan kut kem nei angalan tir dan om thei mai na ringa a hlot linga ni ngat chuan ma chon kher ngai lovin adam chunga ama mut leo theina thatak ani ringa ro thanga ten thil dang po ngai tu hlei thei lova an chiat na tur ngot an ngai tu lain zama te thian dun chuan no pangin fiam na le pon to na te chu an thla thlam chho me ka an kumphu lovin an tui zong chu dang ta hlok mai sia no pang pon to na vela te ve ai chuan chempui le fei chu an ngai na to zo ka ni lalmula no pangin fiam na lama an melang ve ngai ta lo chu ro thanga te thian ho lain an ma nin hlo wanga in kil toi ta riak an lo ngaya thil ni dan seuk si lovin an ti ruk tak te chu an zel din na kal puin an ngam pha ve mek boka chu tianga hunan kal le seta bulu chu tulin ron nan ta ka chuan kho chung re roi khopin zo chum komitin mai chu lo laman tula an rambo chu thaboka an bu thara po an lom hlom khop mai lim takin an kum khat thora sengin an filim le theita mitinin mathar lak dan tur lama rilrun nei le tran towa rala pa ngai tu nai ro cha chol man meu lawani anila taka pa berdin huna chuan an ma chho phi a ko ve e boka lalkhon bolu pa fanu mowan nei don meu chuan a dela na ve boka ni e chu thukhat ni se va san la khalo hun le mai dona an chung kuwa chau chungai tu ni se buene thamom lo lain aril ru chuan pithua mi te chung chu a kep lo thei si lo chu po thukhata alada thei maya aril ru kam tu lian tak chu to ho ma nge a pi pongi te in tur pu chu ni anin kha thlipui le ro puyan tor le na chi zia zang ni na shelova khuanun za ngaya an la him sham ti chu a mu dan ani patling tan meu po man zau viau hi chuan a lo del rit thei ve ngiang mai ti chu lang renga aril ru to deuh chuan o loro rel thiam le khule tui ngai sak deuh han nei ve hi awacha kom takem tin an laladu khop lo na chu aw chua pui lek thin ani ma se chulam ngai tu na chu chom lian du lovin ati tur chu ata tolte tein kan len thei khopang ti nein fui shama anila taka lalzam huwa ka hi lalril ru koi shim phei zong ani hau lo nain ama vil tu te hian an zir lo ve boka ani zu le sangai na mi lo ni boxia mingai sam le ro hlungai na tak ania chu upachal luai le upasu li na te hian an shefua an nei chuan lo tlin khernen zo chum lal su thlek chuan kuai her zo ta ni dot le thu tak cho pol po she lo ta chuan lallom zong sheruranin thu chuan vai vir thina hani dai dukan then su lai hian upasial manai ro chu ti thei nei si lovin athin lung chu lo rum ko ka chuan akum phu lovin alua kel samato tir to renga atan hanin chak dak na tur lem om chuang hek lo le ase pui ru tor tlok mai aril rumil pui pasal tha zamana tenen chung khata anin siam tur chuan arin phak bakin ala pui don ani tila ashe biglo ngamale lurin nei hun po a nei zel lain khuwa po al ne vio toa mol kilu pa fanuin pasal tharunan loi tur chu an thir dan po dang dai mai hupur le ko har bera turangai luri lai zon nei chun zam pui chu a ngak lel ber ani thunga achan po athian tenen anin hai sot dona riat wangani lalfanu sangli ni ve thung chuan ama aya an khonula mi te soi hlo zokin pasalan nei tur chu a lo lom ve em boka atlang wal pala kan hnoke ti pon ni lem lo ma se mi biang bia ka thiamin a mel him sang mai le an nui sang thin te hian mi ngai na ta hlowa mi mit fu na berani mio maya anula thun chu liam thuai se tin a lo nga lel ve em mai ni zo chum tang wal hawero chuan phur puyanom meu lova tu po mel him taka chon theireng tongkam le chajia atok chawalan tir thin le a mel moi tak zantina anin khat hung khopa an rim thinin chutia pasalan nei mai tur chu
an hu phur tlang hlomani lal le upa ho thut khom na po lal chuan luri pa fanu shal tur chu khotlang in kan phur pui hle zong ani hi a man takin shal ro an ti sura upa sial mana chuan thu hnuai rol takin lalpa kan fanu hi aloi na tura aloi felzet ma chu rilu nuam point kom thei meu lo ani e ven thon tura tamin mut mu kan mu lo pha thel zo kan ni hi alo tia upa chal lian a chuan nui sung chung hian lalpa anni hian an ti fel vat sela adot le lama rilru kan peng chu mole an tia a soyom zia chun man tlang khop mai upa sud lian a point nia shiat lo karin kan lal fanu po pasal nei rual lo ni reng to maya a pasal nei ni zong a ro pui theng berin kan tiang chu a chul na chena turin kanin pe reng ania a lo ti vea palai em pon la tir lo na upa chal lue fa pa le lal fanu chung chang chu tui takin an soi zuya luri te nei na lam reng chu an soi le talo chu tianga ni ten liam le chuan upa sial mana ina chuan chung khat leina om tur chin chuan kim thup mai khuala tangaron kalpo anom ve phau phawa upa sial mana chu arilu kal thuin thutlu na fel taka siam towa palai teron then marem chang chuin an dinga hei kan bei sei ni chu lo thleng ta reng maya chem te hian lungsik na taka pan don ti kan thewanga man le mual thua le thilphu thua te duam lu tukemo kanin rem na ti thuan op thei zonga tongka chak chu lo turin ka du chewani tin afanu loina tur chung ka din mun theranin a chung khat leina te chu an vau khana aril ru te chuan afanu te nei na tur hi puitlin tha thei lovin lo om palta se nung lam mai ni lo mai ma nui tu turan tam don hian a hretla tani chutiang deuh bok chuan an ina tanga palai ten kal chhuarwal chuan pasal tha zamana meu po rilru ha lu ta wangin midang hriat hlau tak chuan an hui papa achan po in soirem zana hian mo chung telama tanga thilphun na salutu ga wanga zan ko tai re thlenga palai ten karton zak tum hi tama afa panu pui man tura hian anei tin tok china chuan tlan chiata tum lo nain anei bak an phu tani vai chuan afa padin hun tur chuan don puya aril ru chu a ha lo theilo ani an maba kozet mai chu an khuwa amirin ber ta kuta aing nat towa tuna chuan ti thei phei zonga nei lem lo thulo mombei seiru tak chunga boruak rit ruzet le zau thau taka an palai ten nga top lai chuan pithuwa miril ru po akal thuina samaya afa pa hian nupui chia tha te ala nei ve dunga chung huna chuan engtin nge niang ti te lo ngai tuin apa thleng chuan ngai to chuaka anulat lai kha chuan sial po arualin tam takan nei thin kha nia khokhata a ho sapo tak pon ni ma se tuna chuan sial pakhat po an nei to silo aril ru chuan tai te hi lo tlang wal se voi khat na reng chu apu te zong chuak turin kalati rang a tiril ru nau nawa palai te chu lenglen ar khuan ma dairon let lein aron lim ho na samai an thuron hon chuan pasal tha zamana te po hani dai duk chuan anui tira in rem du ve har sat na siam hlawa indoran ni boka lim na bak po chua turan nei lawani upasial mana point a khon bolten an nui let po huamin in rem na tura thil dang soibel arem titlat lova man puya sial bak chu man tang ei turten arle puan hlap ai u be seirem titlat lova khoilam lampo in soirem zan hlim om takan man thei pha ta ni upasial mana po palai te chu tongkam thata ka thain kan vok pui chi thaber hian loi chaw kan buat sayang alien thaboka ngama pa chuan voka thla ve kher po ngai lawania antia palai te ron chuak thla point an upa luri pa fakna bak chu soituran remeu lawania loi chiat zana lo thlen chuan luri chu ron hole phot turma ni se chung khat leina engemaw za tin an zui ve boka
upasial mana chuan anin chu ruak deuh huai hian a hria a vaibelan beng le tur chuan adum bur chu mu zo tatlat lo mai a thian tele midang dang ponom ve nuala upachal lue chuan adum bur chu ron pein ka vailo tuin beng ve reng reng te aron tia aro thanga pa vailo beng sak mol pa chuan avamak ve mole zanria kan kil nu maya po khan ala omreng sia anti nuwa anu pui po chuan an zon pui ngial thina an hu mai silo I meital la chi da tel zel mai sia meital nei lo winom don ta ni kha anti hlaka upasial mana chuan mai thin hian mei chia taki chu meital te dumbu lowa khoi ange da se min tia alo ti hluka nui huwa pa hian upachal luya chuan nia fanu han sal meu chuan rilru te po mang zawani e alaron chuwa vele mayang alo tia tlai lama tang to khan nau pang chau po ni lo zo chum khomi reng chuan an mu than le an chen chil reng nula luri chu mawan ni ta ka chuan a mel mu ngei tumin an zim lai renga nau pang ho ngat phei chu an ji hut mai ni zama te thian ho po zam pui te in le rala te in kara chuan voi tam an vei towa tlai thim lim lam deu tu po mo shuai lam ringota an ril run pek lai le kong laka tlangwal hok lakin an lo ti buen hlo wanga thei to panin buat sai lai khan ro thanga fin na kherek zet mai chuan rem chang alo hmuwa upasial mana dumbur chu chinga lak tira mo nuin ina chua san don lai vel mitinin chulam ringot ngai vena anjik mup lai khan zamatin lama tlan thlain an ni po in nga kom lova chuak vek an ni boka an ina chuna zuk da tani chumin hu chuan lalmual sir khata aro thanga paron chuang hne na hril tumin hun tha chuan ngak ta moron loi fel chuan pi thuami po meikan chem eng lokange tin ina chuan a luta men chemen chuan an tap kila dumbur hnum thazet mailo om chu hmuin makatina samai chuti lai chuan an kailon churon ritrat trata zama te thian ho chu hlim takaron lutin mo nun de thu te chu nui bok chung hian an rik pui hlut mai hei hi khoi mi nge tin dumbur chu zamanu chuan aron lek chuaka mei enga chuan an en nakin zam pui chuan kapa dumbur ani hi alo ti vata anan honga amei talan mu phei chuan o ani chia hi tina hum zui ngal maya no panga thuka chang an ve zui lem lo zampui pa dumbur lam reng an ngai tu to lo ma se pithuami ro chu aril ru nuam thei hlek lo maya zama ber po chuan a ve zui mi lo wangin ani ron ru kho chu ni ring lo ngala chuti ni chuan an chian na dua be tu nom ti zong hai rual ani talo aril ru chun nual roi mai nge a zampui la chuan kapa dumburin pelokangu an tia zamanu tong po hre chang lo chuan an tlan chuak ta diaka tlan hlir chuan thleng chovin zampui te na chuan an tlan luta kapa khai dumbur tin zampui chuan a pa chun me bela ha luat wanga tholopin a hoi san le maya apa chuan khoi mi nge a khoi nge mu a lo tia ani la chuan khu ta lo oma tin a thian te nen chuan an tlan chuak le a pon sum hun thim thama upachal lueron pen lut mek chu an su bor mai nui ar chung chuan an tlan chuaka an tan chuan zan hlim om tak chu vani chiang em upachal lue thom chu hriain an lo beng khona upasial mana chuan e khai roliana pa thil thei ngile nei nge ni kongkaron dang man chau ti chuan alo chon ngala upachal lue chuan a thian pa churon nain thil thei ngil lampo ni chialo zoi deuh sup chuan an tia engema soitum chuan akan ang zuwa upasial mana kuta dumbur chu hmule sia maktia men buai deuh nak nu chuan kha khoilama tangin nge lo hmule tak an tia anila chuan adumburan lek lar pa chuan
nau pangin ron mu chuak le ni hi i mong khan hung phot ro khai mut pola hun lem hlei nem le an tia upachal lue chu mu mal lo taka riat noi nu nuin a chuak le ta apa thin rim le zak boxin engma soila waron kalpel vok ta ka chuan ro thanga chuan thil dik lo engema chu om ti a hre thiama apa chu lo bengam bik si lo in ti nei tu tak le no pang dang laka in ti thei deuh chunga zam pui ta thian ho tlan koi zak le an lim thom kha alo ngai thei lo sa to na kalain a thang kaman ok don lo nia an hria ta ka phei chuan a thin chu rim na samaya an hriat hlei lawa mi hlim em lai mu thei lawa loin so ngot mai chu an ma ni chawin an tuar ti la chu na chang an la hre si lo an kal taw ve ngong ringota ma se ro thangaril ruwa chuan beidon na le du tok mai lam ain a aina sa be le ngei du na chu alu tluk to mai sia loi that zana ron thlen chuan monu po athuam chikim nen chuan ron loya lenglen ar khuan vela ngamale athian te kal chuak ta chuan no pang hria ta moi lo fiam thu hlir mai riek puin an nui kar renga leng ho araron khuan chuan ngama chung te zong chu leina hnai te in lamariak turin an chuak ta diaka ra lai ro chu zamanen ria dun an tum thunga luri thian nu chuan an nu pakhum tur chuan siam puisat satin min an tong thoman lo hriang ti hlau takin an phun sara a chang le ananin sik le nok thina a thian nu tin vele ta ka phei chuan luri chu zam nai na ron tuam hlupa mani te chau chuan an tap me chu hol rek chak mai a thil ton tur chuan ngai tu thina phur nana sataka nei rualin an chai boi hle don ti po hria ti dan tur le om dan tur te chu an ruam han chin vela mani chuan nui sei mai ni chuta le an lu ka chu ron dotin a thin poron phurang ngala ngama thian pa ku nga te uang pheng chuan nung khira chungin ngama chu kongka chuan ron nor lu ta sut puya chuan phuar betin an nila chun let le daya an thoma tang chuan an kal halo ti la chu chiang reng mai si nen om nain chu thom chu ring hal sura kong chak lein hnuai lama po thom chu hria tur tam tol mai ngama chuan miron phel ro le an ti sup chuan luri chu nui sein thokan mai chun tuma pon lama tang chuan a phel chuan le a ngal hel to ti na ni mai aron ti tamaya kim ki le ngal cho in zak tak chuan mei chu bi ngar maya pon lama la chuan nui kur thom om renga ngamala chu akut le kan phuar saklat mai si lurin ngamalaman hoi hlek la chuan anep zodon love ti thom le nui kur thom chu ran chu zel mai boxia ani zak le arilu kal thui ve boxin thilom dan turan suang tu vel pa an vela thom om reng mai nen mei chu chom thasek mai sia chu chuan an ma ni chu tilang sar tolani ti lamangai tu phalo engemaw chen hnuwa ngama chuan ka kutalin phelte an tilea zak sen tran chung le tlangwal ho tong thom le nui thom chu hrelo derin ngama kut phuar na chu an phel saka pon lama tang la chuan a phel sak tak aron tia zak chung chuan a phel zo shrama ngama chuan a ke phuar nan phel le molin luri chuan nui saka pon lama tang chuan an lo hmureng ani ti hai rual lo hian anin nui vel tin an au dut mai sia mi pa na chuan mangchang po hre deuh boka tab mei nung lai chu vun mit tam hi mai tuna zong ai mit thlonang hlau mai ni dim tak chuan kal themin khum lama chuan anin kai pheita chuta zong tlangwalo thom po chu tlem tialin ngama zolbu ka vain thol le meu chuan tui takin an lo mu hil thap toni ole tuntum thena tan chuan khati china khan kan du to kanga angai nom thin khop mai kha tuntum then top lama mi kha kan nu le pa te hun lai an ti thin dan
tun ma kan pi le pu te hun atanga an lo chin to mi ngai thak ti kha atakan soipo kan hrefo in karinga a thak viau rualin a le lama chuan a hlimom ve du ngotang chuti rualin thil reng renga hian a om to khi an hretlata zan khuwa bi thak thuam lo ti hriain engemaw chen hnuah khan an trin ve le mai thina kha tak mai kha thang tharatena kan tluk lo le na lai tur chu ni